Awle, Isua Krista hmingin chibai leh vek ule. Tun tumah chuan sermon ngaihnawm tak mai kan ngaithla dawn anga Change Makers danglam a thlentute tih a ni a. Vawiina thuchah kan ngaihthlak ho turah chuan Pathianin engtin nge khawvel ti danglamtute hi a siam thin tih kan ngaihtuah ho dawn a ni. Vawiina kan thupui ber hi a tawi hle mai a, Pathianin khawvel ti danglamtute a din thin a, anni chu kan lo thawhpui a ngai a ni tih te mai hi a ni. Pathian hian hna a thawk reng a, mahse nangmah khan ani chu thawhpui ve i inhuam em? Gideona chanchin atang hian thudik pawimawh pali kan zir dawn a ni. Pakhatnaah chuan, Pathian chuan harsatna hmangin min ti harh thin. Pathian hian i ngaihsakna a duh avangin harsatna a pe thin che a ni. Nitin hian kan buai thin em avangin Pathian chuan kan thinlung ti harh turin harsatna kan tawh a phal thin. Pahnihnaah chuan, Pathian chuan kan theihna te min hmuhsak thin. Pathian chuan tun huna i nihna ang chauh khan a thlir lo che a, Krista ah enge i la nih theih dawn tih zawk hi a thlir thin a ni. Pathumnaah, Pathian chuan muang changin min zirtir thin. Nang leh kei min zirtir leh min din chhuak tur hian Pathian chuan mawhphurhna a la a, chawp leh chilh tak ni lovin muang chang leh fiah takin min zirtir thin a ni. Palinaah chuan Pathianin a thawhpui atan min duh. Pathian thawhpui tih awmzia chu Pathian hi senior partner a ni a, nang chu junior partner i ni tihna a ni. He thawhdunna hi fifty-fifty a ni lo va, Pathian chu hotu lian a ni a, nang chu a hnuaia thawk i ni. Nangmah kha hotu i ni lo va, ani chu hotu a ni zawk a ni. Awle, kan ṭan dawn tawh ang a. Pathianin harsatna a hmang thin ka tih hian tun huna harsatna i tawh mek te kha Pathian thlirna atanga thlir tum turin ka duh che a ni. Harsatna i tawh hian i chhia leh tha hriatna te kha a hma aiin a lo that phah zawk thei a, a nih loh leh lungchhe takin i awm thei bawk a ni. Nimahsela Pathian i thawhpui a, Lalpa, He harsatna ka tawh chhanah hian chhan tha tak a awm ngei ang. Ka hriatfiah theih nan min zirtir rawh i tih chuan a danglam hlawk thung ang. Harsatna tawk i nih avang khan thil i tisual tihna a ni kher lo. Mahse i harsatna tawhte chu Pathianin i nun tih thianghlim nan a hmang dawn tih erawh ka hrilh thei che a. I nun kha a hma zawng aia a lo that zawk theih nan a ni. Gideona chanchin kha roreltute bungruknaah kan hmu a, thil thleng kha han thlir kual zung zung ila. Bible chuan Israel-a thlahte chuan Lalpa mit hmuhah thil sual an ti a, tichuan Lalpan kum sarih chhung chu Midian hote kutah a pe ta a, tiin min hrilh a ni. Pathian nuna thupui pawimawh tak chu Pathian hian a fate Kristiante hi hremna leh a nghawng awm miah lova sualna nuna an awm reng a phal ngai lo. Pathian chuan a hmangaih lutuk che a, i nihna ngaia awm reng tur khan a duh lo che a ni. Chuvang chuan Pathian chuan eng hmanrua nge a hman thin? Ni e, harsatna ngei kha a ni. Chu harsatna chu eng atan nge a hman ni ta ang? Gideona chanchin i chhiar chuan Midian hote khan an hnehchhiahin an ti duh dah em em a, Israel hote kha an tlawm vawng vawng a ni. Roreltute bungruk changruk chuan heti hian min hrilh a, Chutichuan Midian hote avang chuan Israel hote chu an lo re thei ta em em a. Tichuan Israela thlahte chuan Lalpa chu an au ta a, tiin, Vawiinah hian enge i dinhmun ni le? Ka hrilh duh che chu, amah i auh theih nan Pathianin a tihtlawm hun che nghak kher suh. Lalpa Pathian kan auhna min daltu ber chu kan chapona hi a ni a, min daltu dang leh chu keimah pawhin ka intodelh kan tih tlatna hi a ni. Ka lo upat ve tial tial hnu hian Pathian ka mamawh zia hi ka hre chiang tulh tulh mai a. Ka nitin tawngtaina chu Pathian hnaih deuh deuh leh nitina amah zawn hi a ni. Ka thih hma kar khat lek la awm a Pathian auh chauh chu ka duh lo va ni. Pathian zawnna kawngah hian enge i an ve le? Vawiinah hian enge i dinhmun? Tunkar chhung hian harsatna tawk in awm em? Harsatna nei chu kan awm theuhin ka ring. In zavai khan ka tawngtai pui duh che u a ni. In harsatna tawh mek te hi Pathianin in nun siam that nan a hman ka beisei tak zet a ni. Chu chu a thleng thei em tih zawhna i nei a nih chuan a chhanna chu thei e. He thuchah hi ngun takin ngaithla la ka duh a ni. Pathian chuan harsatna te hi hmanrua ah a hmang thin a ni. He thudik tidik leh zual tur hian Thuthlung thar lam i han thlir leh ila, Hebrai bung 12 ah hian harsatna i tawh chhan hriatthiam nan thu pawimawh tak a awm a, sual vang chauh a ni kher lo. Ka fapa, Lalpa thununna chu hmusit suh la, a zilh hau che pawhin chau suh. Lalpan a hmangaih chu a thunun thin si a, a fa a a pawm apiang te chu a vaw thin bawk a ni tih hi chiang takin kan hmu a ni. Harsatna i tawh khan Pathian chuan min kalsan ta a ni ang tih emaw, Pathian chuan min duh tawh lo a ni ang tih emaw pawh i ngaihtuah mai thei. Mahse, Bible chuan heti hian a sawi chhunzawm a, Thununna chu tuar hram hram rawh u. A fate angin Pathianin a biak cheu hi. Pa thunun loh fapa tunge awm ang? Mi zawng zawng chanpual thununna chu in chan ve loh chuan fapa tak ni lovin fa lak mai i ni ang. Kan thatna tur leh a thianghlimna kan tawmpui ve nan min thunun thin a ni. Pathianin min thunun chhan chu kan thatna tur leh a thianghlimna kan lo chan ve nan a ni. Hei hi ringtute himna atana chanchin tha ber leh chang pawimawh ber pakhat a ni. Hei hian enge a sawi tum tak ni ta ang? Thil sual i ti emaw, Pathian nena inrem lova i kal emaw a nih chuan Pathian chuan eng thil emaw chu a ti dawn a ni. Pa Pathian chuan a fate a thunun thin. Kei pawh hian fa duhawm tak panga ka nei a, ka thunun thin. Mahse Pastor Eta fate chu ka thunun ngai lo. Engvangin maw? Chu chu eta hna a nih vang a ni. Ka fate an ni tlat lo. Chutiang bawkin nangni pawh kha ka rawn thunun lo che u. Ka fate in nih loh vangin. Pathian pawhin chu chu a hrilh che a ni. Vawiinah hian thil sual i tih a, engmah nghawng a awm miah lo a nih chuan zawhna pawimawh tak i inzawh a ngai ang. Pathian hi ka pa a ni tak tak em tih hi. Pathian chu kan pa a ni a, amah nena inrem lova kan awm chuan thununna a awm ngei ngei dawn a ni. A chang dawt leh hi chhiar chhunzawm leh ila, thununna reng reng hi a tirah chuan hlimna ni lovin lungngaihna niin a lang thin. Mahse a hnuah chuan Chu mi thununa awm tawh te tan chuan hriatna a rah thlamuanna te, felna te chu a rawn par chhuak thin a ni. Pathianina min thunun dan chu a hrang theuh pawh a ni thei a. Sum leh pai lama harsatna te, inlaichinna lama harsatna te, ngaihzawng te vanga harsatna te, fate avanga buaina te emaw hriselna lama harsatna pawh a ni thei. Mahse, eng pawh chu ni se, thil pakhat hria la ka duh a ni. I bula mi kha en la, Pathianin a hmangaih che a ni tih hi han hrilh tawp mai teh. Tih tak zetin sawi leh rawh. Pathianin a hmangaih che. Pathianin a hmangaih che avangin harsatna i tawh a phal a, thununna i tawrh pawh a phal thin a ni. Awle, tunah chuan Gideona chanchina point hnihna, Pathianin kan theihna, potential, min hmuhsak thin tihah hian kan lut chho leh dawn a ni. Hei hi a pawimawh em em a ni. Pathian chuan vawiina i nihna ang chauh khan a thlir lo che a, Krista ah enge i la nih theih dawn tih zawk a thlir thin a ni. Keini chu kan danglam thung. Mite hi an nihna ang chauhin kan hmu a, hun remchang kan pe duh thin lo. Mahse Pathian chu a danglam hlak a ni. Pathianin a en che a nih chuan Krista ah enge i la nih theih dawn tih a hmu zawk a ni. Roreltute bungrukah khan Gideona chanchin kan hmu a, Pathianin kan hlutna leh theihna a hmuh dan chu a chiang hle a ni. Lalpa vantirhkoh a hnenah a inlar a, Nang mi huaisen chak tak, Lalpa chu i hnenah a awm e, a ti a ni. Pathianin bul a rawn tan a, Gideona hnenah chuan, Nang mi huaisen chak tak, a rawn ti a. Mahse, tunge Gideona chu ni ta? Mi dawihzep, hlauhna a khat, Min a ran ve mai a ni a, ral beihna hmunah pawh a kal ngai lo. Chuti chung chuan Pathian chuan, Mi huaisen chak tak i ni, a ti tlat si. Han ngaihtuah teh u. A thupui chu hei hi a ni, Pathianin vawiina i nihna ang hian a thlir lo che a, amahah chuan enge i la nih theih dawn tih zawk chu a hmu a ni. I bula mi kha han hrilh teh, nang chu mi huaisen chak tak i ni, Tiin, Nang chu mi dawihzep i ni lo, mi huaisen i ni, tiin. Gideona chuan inngaitlawm takin a chhang a, Aw, ka pu, Lalpa chu kan hnenah a awm tak zet a nih chuan engvangin nge heng zawng zawng hi kan chungah a thlen? Kan thlahtuten Lalpan Aigupta ram ata min hruai chhuak a ni lawm ni? Ti a, thil mak min hrilh thin zawng zawng kha khawiah nge an awm tak? Tunah zawng Lalpan min kalsan ta a ni, a ti a. Keini pawh hian kan dinhmun atang hian Pathian chu kan lo dem fo thin. Pathian chuan Gideona hi a kalsan reng reng lo va, a ti harh zawk a ni. Pathian a hlat a nih chuan hlimna leh thlamuanna tak tak a hmuh theih loh tih hriattir a duh a ni. Sawi nawn leh ila, Isua Krista tel lo hian hlimna tak tak i hmu thei ngai lo vang. Israel hote chu Pathian lakah an lo hel a, chuvang chuan Pathian chuan Gideona hi hman a tum a ni. Mahse, Gideona erawh a inringhlel em em thung a, Chang dawt leh hi en ula, Lalpan a en a, he i chakna hi hmang la, Israel hote chu Midian hote kut ata va chhandam rawh, keiman ka tir che a ni lawm ni, a ti a. Pathian chuan Gideona hnenah hnehna a chan dawn zia a hrilh a ni. Mahse, Gideona chuan, Aw, Lalpa, engtin nge Israel hote chu ka chhandam thei ang? Ngai teh, Manasea thlahte zingah ka chhungte chu an re thei ber a, keia chhungah pawh a naupang ber ka nih hi, a ti thung a. Nangmah leh nangmah i in en chuan chu chu thudik a ni. Tu nge maw ka nih le i ti ve ngei ang, vawiinah hian kei zawng ka tling lo, ka theihna hian a phak lo ti in awm em? I tlin lohna i hriat kha Pathianin a hman theihna tur che a tanpuina tha tak a ni. A hlauh ber chu mi tute emaw ka hnenah lo kal a, Peter, i pastor ah min la rawh, lehkha ka thiamin thiamna sang tak ka nei a ni rawn titute hi an ni. Kei chu ka thiam alawm, min hmang rawh rawn titute chu ka hlau zawk a ni. Mi tute emaw ka hnenah lo kal a, ka thei lo a ni, ka tling lo a ni rawn titute erawh chu Pathian hman nih i inhuam em tiin ka zawt let thin a. Pathian chuan mi inngaitlawmte chu a hmangaih si a. Pathian chuan mi inngaitlawmte hnenah khawngaihna a pe a, mi chapote erawh a dodal thin tih min hrilh a ni. Chuvang chuan vawiina i tlin lohna, i inhriatna kha chanchin tha a ni zawk e. Pathian hmaah inngaitlawm la, Pathian chuan a hmang dawn che a ni. Gideona dinhmun pawh kha hei hi a ni. Engtin nge mi huaisen ka nih thei ang? Ka ti thei lo, tiin. Mahse, Pathian intiamna hi han chhiar ila, Lalpan a hnenah, Kei, i hnenah ka awm dawn si a, roreltute bungruk chang sawmpurukah khan a ti a ni. Ka tlinna chu Pathian hi a ni. Pathian leh nang in nih chuan in hmelma leh in harsatna zawng zawng ai khan in ropui zawk a ni. Zawhna chu, Pathian chu i hnenah a awm em tih hi a ni a. Tin, nangmah zawk kha Pathian hnenah i awm em tih pawh hi zawhna dang pawimawh tak a ni. America-a Civil War lai khan mi pakhat hian President Lincoln-a hnenah Pathian chu kan lamah a awm em? a va ti a. Lincoln-a chuan, Chu chu zawhna dik a ni lo. Zawhna dik zawk chu Keini hi Pathian lamah kan awm em tih hi a ni, tiin a chhang a ni. Engvangin nge Pathian chuan mi naran tling lo tak tak te a hman thin? Korin khua mite hnena tirhkoh pawl a lehkhathawn pakhatna bungkhat chang 26 atanga 29 ah hian a chhanna a awm a ni. Unaute u, in kohna hi ngaihtuah teh u. Tisa lama mifing tam tak te, mi thil ti thei tam tak te, Milian tam tak te an nih loh kha. Nimahsela, khawvel thil at thlak te chu Pathianin a thlang a, mifing te chu a tih mualpho nan, tisa mi tumah Pathian hmaah an chuan loh nan. Pathian hian minaran a hmang thin. Nova kha zuruih hmang a ni a, Abrahama pawh dawt sawi hmang, Jakoba pawh mi bum hmang a ni a, Elija kha a lungngai thin bawk a, Mosia pawh a thinchhe em em a, Davida pawh tualthattu leh uire a ni a, Rahabi pawh nawhchizuar a ni a, Jona kha Pathian lakah a tlanchhia a, Paula pawh tualthattu a ni a, Peteran Isua a phatsan bawk a. Anih chuan Pathian chuan minaran tling lo tak tak te chu a hmang thei em? Thei e. Pathian chuan mi tling lo te a hmang a, mahse a ti danglam thin a ni. A dawt leh point pathumna chu Pathianin muangchangin min zirtir thin tih hi a ni a. Mihringte hi kan inzir hian a kalhmang indawt dan zelin a ni thin. Vawi leh khatah tuiah kilometre sawm hleuh turin tumah kan beisei ngai lo. Chutiang bawkin Pathian pawhin a dawt te tein min zirtir thin a ni. Thuthlung thar thupui hi han en ila. He thil ngei hi ka ring tlat a ni. Nangmahni a hna tha tan tawhtu khan Isua Krista ni thlengin a thawk zo zel dawn tih hi he thu awmzia hi i hria em? Pathian chuan i nunah khan hna tha a tan tawh tihna a ni. Isua kohna i pawm a, a hman atana i nun i hlan ni khan Pathian chuan hna a thawk tan a, vawiin thleng hian a la thawk reng a ni. Vawiina heta i awm chhan pawh hi a hnathawh vang a ni a, a zo ngei bawk ang. Pathian chu hnathawk thiam tak a ni a, harsatna te pawh hi a hmanrua an ni bawk a ni. Pathian chuan i nihna leh theihna te a hmu a, mahse muangchanga min hruaiin a tahtawl te tein min zirtir thin. A awmzia chu roreltute bungruk chang 25 atanga hnih ruk hi han en ila, chumi zan la la chuan Lalpan a hnenah, I pa bawngpa la la, i pa Baal maicham chu ṭhiat la, a bula Aseri thil phun chu kit thlu rawh. Tichuan he hmun sangah hian Lalpa i Pathian tan chuan maicham siam la, a ti a. A thupui chu hei hi a ni, Pathian hman i nih hmain i nuna Baal te kha i paih chhuah hmasak a ngai a ni. Pathian biakna maicham i din hmain milem biakna kha i ṭhiah hmasak a ngai a ni. Kan zavai hian milem biak kan nei vek a, kan hre lo mai thei zawk a ni. Enge i milem chu ni ang? Martin Lloyd Jones-a chuan heti hian a hrilhfiah a, Milem chu kan nuna Pathian awmna tur hmun lo luahtu apiang kha a ni, tiin. Bill Gothard-a thusawiah phei chuan, Pathian chauhin a tih theih thil min tihsak tura midang thil nei emaw dinhmun kan rin lohna hi milem biakna chu a ni a ti bawk a ni. Thuthlung hlui hun laia sual lian ber chu milem biakna a ni a, tun hun kum zabi 21 naah pawh hian heng milem te hi an la awm reng a, mahse an hmel a danglam tawh thung a ni. Thing leh rangkachaka siam an ni tawh kher lova, pawisa a ni thei a, Inlaichinna te pawh a ni thei bawk a ni. Chutia thil hmuh chhuah har ber leh hlauhawm ber chu mahni inngaihhlutna leh mahni intodelhna hi a ni. Mi tam tak chuan Pathianin min hmangaih a, hlim turin min duh alawm. Ka pasal hi then pawh ni ila enge pawi an ti thin. Chu chu mahni hlimna ringawt ngaihsakna, milem biakna pakhat a ni. Pathianin hlim turin min duh alawm tih hi thudik a ni em? I thlarau lam hriatna kha kan fiah lawk ang e. Pathian hian hlim turin a duh che em? Pathian chu Pathian ropui tak a ni a, hlimna leh lawmna tak tak nei turin a duh che a ni. Mahse, chu hlimna chu mahni inphat a, Pathian hnung i zui a nih loh chuan i hmu thei lo vang. Sawi nawn leh ila. Hlimna chu Pathian kawng zawh zawnga neih tur a ni a, mahni duh dan chuan a ni lo. Kan duh dan kawngah chuan chhiatna leh sualna, mahni inbiakna chauh a thlen thin a, chu chu a hlawhtling ngai lo vang. Hlimna thuruk chu thianghlimna hi a ni. Thianghlimna i um chuan hlimna chu a hnuah a rawn thleng ve mai thin. Hlimna ringawt i um a nih chuan chu hlimna chu i milem biakna a lo ni ang a, chu chu buaina a ni. Hlimna um lo la, Pathian zawk kha um rawh. I nuna milem awmte chu hmu chhuak a, Pathian hnena i hlan hma chuan hma i sawn thei lo vang. A tawpna ber chu Pathianin a thawhpui atan min duh tih hi a ni. Pathian nena thawh dun tih chu Pathian duhzawng tih i tum tlat a, Pathian kawng leh Pathianin a tih hun nghah a, Pathian thahrui hmanga hma lak kha a ni. Chu chu thawh dunna dik tak chu a ni. Roreltute bungruk chang 36 ah hian Gideona chuan Pathian hnenah, I sawi ang khan ka kut ngei a Israel hote chu i chhandam dawn a nih chuan tiin a sawi a. A sawi dan hi chhinchhiah teh u. I chhandam dawn a nih chuan ka kut ngeiin Pathian chu a thawhpui hotu zawk, senior partner, a ni a, Gideona chu a hmanrua junior partner a ni thung. Mahse, mahse, nangman min hman i duh si a, tih hi thawh dunna chu a ni. Gideona chuan, Ngai teh, hmunphiah chungah hian beram hmul ka dah ang a. Hmul chauh chu hul taka a awm a, a vel zawng zawng chu a huh vek si chuan i sawi ang ngei khan ka kutin Israel hote chu i chhandam dawn tih ka hria ang, a ti a. Hei hi Beram hmul hmanga fiahna an tih thin kha a ni. Gideona hian Pathian a fiah a ni lo va, amah khan chian a duh zawk a ni. I sawi ang ngei khan min hmang dawn em? tiin finfiahna a dil a ni. Science thiamna lam atanga thlir chuan thil theih a ni lo. A chhehvel zawng zawng a hul vek a, a hmul chauh a huh chu thil theih a ni lo. Pathian hnena finfiahna dil hi sual a ni em? Sual chu ni hran lo ve. Keini pawh hian kan nuna thutlukna lian tak kan siam dawn hian ka ngaihruatna nge Pathian duh dan tih kan hriat theih nan finfiahna kan mamawh thin a ni. Inneih chungchang han sawi ila, kum tam tak kal ta khan tuna ka nupui hi ka bem thin a, finfiahna enge ka neih tak? Ka nupui hnenah khan min nei rawh tiin ka sawi hmasa lo, mahse a nu leh pa te phalna ka dil hmasa a ni. Finfiahna pakhatna chu a nu leh pa te phalna kha a ni. Pahnihna ah chuan ka nupui kha Campus Crusade for Christ ah a thawk a, contract a nei a, a aiawhtu tur an hmuh hma chuan a chhuak thei lo a ni. Ka nupui kha a hmeltha si a, a aiawhtu tur hmuh kha a har em em a ni. Chu a aiawhtu tur chu zaithiam tak leh khawvel hmun hrang hranga kalna tur sum nei thei a ni tur a ni bawk a. Duh ni ila chu he hmun hi chhuahsan rawh, ka chawm ang che, innei ang ka ti thei reng a, mahse chutiang chuan kan zir ngai lo. Pathian duhzawng, Pathian kawng, Pathian hun leh Pathian thahrui hmanga thil tih kan zir zawk a ni. Chu chu kum sawmnga liam ta a thil thleng a ni a, vawiin thleng hian Pathian chu kan la fak a ni. Pathian chuan a thawhpui ni turin a duh che a, a thawhpui ni tur chuan Pathian kawng te, Pathian hun te leh Pathian thahrui te chu i rin a ngai a ni. Roreltute bungruk chang 34 ah chuan Lalpa thlarau chu Gideona chungah a lo thleng a, tichuan tawtawrawt a ham a tih kan hmu a. Pathian chu kan thawhpui a ni a, i chakna mai chuan i thei lo a ni tih kha hriat a duh a ni. I nunah khan Thlarau Thianghlim i nei em? Thlarau Thianghlim i neih chuan Pathian thawhpui i lo ni thei dawn a ni. I nuna thil tih theihna danglam tak i neih chuan amah bawk chuan i thinlung leh i chakna te chu a thlak danglam vek dawn a ni. Mahni chakna rinchhana Pathian rawngbâwl i bansan anga, chu chu Thlarau Thianghlim thahrui hmanga rawngbâwlna hlawhtlinna thurûk chu a ni. Mahse, harsatna pakhat a awm a, Gideona khan sipai singthum leh sanghnih zet a khâwm a, mahse Pathianin enge a hrilh i hria em? A tam mah mah a ti tlat a ni. Han ngaihtuah teh, hmelma sipai, nuai khat leh singthum sanga hmachhawn tur i nih laiin sipai tam zawk nge tlem zawk i duh ang? Pathian chuan a hlau apiang chu haw rawh se a ti a. Mi singhnih leh sanghnih an haw ta a, mi singkhat chauh an lo ni ta. Nuai khat leh singthum sanga hmachhawn turin mi singkhat chauh chu an tlem tawh hle tiraw? Mahse, Pathian chuan an la tam mah mah a la ti cheu mai. Engvangin nge Pathian chuan sipaite chu titlem tura a duh kher ni ang? Roreltute bung sarih chang hniha a chhanna a awm a. Israel hote chu keimahni chakna in kan inchhandam a ni tiin ka chungah an lo inchhuan loh nan tih a ni. Pathian chuan hnehna chu amah atanga chhuak a ni tih hriattir che a duh a ni. Nang leh kei hi chu a thawhpui chauh kan ni. Kan chanvo chu amah ngaihthlak leh a thuzawm a ni tawp mai. Pathian chuan a chanvo chu a thawk thung dawn a ni. A tawpah chuan mi zathum chauh an lo ni ta. Spartan movie kha in en tawh em? Kha kha thawnthu mai a ni a, hei hi chu a tak tak a ni. Mi zathum chauh an ni. An ralthuam kha han ngaihtuah teh u. Kut khing khatin tawtawrawt, khing khatin bel leh a chhunga meichher inchhuang chauh an nei a, i kut pahnihte kha an awl si lo va, khawiah nge i chemte chu ni ta ang? I kawngah a awm mai thei, mahse i kutah erawh tawtawrawt leh meichher chauh i keng si. Hmelma nuai khat leh singthum sanga hmachhawn nan tawtawrawt leh meichher chauh hman chu a mak i ti em? Khawvel thirna atang chuan A mawl mang hle ang. Mahse, Pathian nena thawhdunna thuruk chu i chakna ni lovin Pathian thahrui leh a hmanraw hman thiam kha a ni. Pathian hun chungchang hi i lo en leh teh ang u. Pathian chuan Gideona hnenah hnehna a tiam a, mahse a hun erawh Pathian kutah a awm a ni. Roreltute bung sarih chang 15 ah khan Pathian chu Gideona chungah khan a va zaidam em? Gideona khan a la hlau tih a hria a, I hlauh chuan va kal hmasa la, an thusawi te va ngaithla teh a ti a. Hmelma te awmna hmunah chuan mi pahnih hi an lo inbe mek a, pakhat chuan a mumang a lo hrilh a, Barley chhang tlang, chhang tlawm ber mai, mi rethei chaw an tih hi a rawn lum thla a, Midian hote puan in a rawn sut tluk vek thu a ni. Anmahni bawkin chu mang chu an hrilhfiah a. Hei hi Gideona, Israel mi khan daih ngei kha a ni. Pathianin Midian hote hi a kutin min pe dawn a lo ni e, an ti a. Gideona'n chu an mumang hrilhfiahna chu a hriat ve leh Pathian hun chu a lo thleng ta. A bawk khup a, Pathian chu a bia a, hnehna ruahmanna chu a siam ta a ni. Sipai 300 te kha hmun thum, Company A, B leh C ah a then a, an ralthuam chu tawtawrawt leh bel chauh chu a ni. Gideona chu hruaitu dik tak a ni ta. Keimah min en ula, ka tih ang apiang hian ti ve rawh u, a ti a. Pathianin a hun thlengin a bituk sak a, zan thimah a ni. A hun a thlen chuan tawtawrawt chu an ham a, an bel chu an ti keh ta chuai mai a. Han suangtuah teh u, bel keh ri chuai chuai, meichher eng thut mai leh tawtawrawt ri hum hum mai chu Midian sipai nuaih khat leh singthum sanga te kha an mang ang a, anmahni leh anmahni an inbei ta chiam mai a ni. Pathian nena thawh dun chu a va ropui em! Pathian kawng leh a hun i rin chuan amah bawkin hnehna chu a thawk chhuak thin a ni. Thiante u, Pathian hi a ropui in ti em? Zawhna chu nangmah kha Gideona ang hi i ni thei em? A chhanna chu ni thei e. Mahse chu chu kawng hmang leh muang changa zir ngai thil a ni. Pathian chu i senior partner a ni tih i pawm a, amah i rin hma chuan Gideona chu i ni thei lovang. Pathian chu i hriat chian loh chuan i ring ngam dawn si lo a ni. Vawiinah hian mi tam tak chuan Pathian ring rawh an ti che a ni mai thei. Mahse, engvangin nge i rin hleih theih miah loh? I duh loh vang a ni kher lo va, i hriat chian tawk loh vang a ni zawk thei a ni. A chhan chu i hriat chian loh vang a ni. I mi hriat chian loh chu i ring ngam dawn si lo va. Kei pawh ka lo upat ve tial tial hnu hian Pathian chu tunge a nih tih ka hre chiang tulh tulh a, a thute pawh ka zawm tial tial a, ka hre chiang tial tial bawk a. Ka hriat chian poh leh Pathianin min hmangaih zia leh a rinawm zia ka hre chiang ting mai a ni. Pathian chuan a thutiam a vawng reng thin tih ka hria a ni. Zawhna chu, Pathian nen chuan intawnna in nei tawh em tih hi a ni. Isua Krista chu i lal leh chhandamtu atan i sawm tawh em? Chu chu step khatna a ni. Isua chu i thinlunga a awm hma chuan engtin nge Pathian chu i hriat chian thei ang? Pahnihnaah chuan, Isua i hriat hnuah muangchangin i nuna milem te kha paih chhuak rawh. Khawi atang hian nge ka tan ang i tih chuan i milem te kha Pathian hnenah hlan hmasa ber rawh. I nuna thil eng pawh Pathian nena i nun pum i hlan theihna tur daltu apiang che kha paih bo vek ang che. I nuna milem awm te hlan i duh anih chuan vawiinah hian ka tawngtai pui duh che a ni. I nunah Pathian hmun luahtu thil dang i nei a, chu chu hlan i duh anih chuan ka tawngtai pui dawn che u a ni. Lalpa Isu, he mite, an nunna milem hmu chhuaktute leh hlan duh mektute tan hian ka tawngtai a ni. An milemte hi i hnenah an hlan a, an tawngtaina hi lo ngaithla ang che. Kan milemte hi kan tan chuan himna leh hlimna hnar ang hiala kan ngaih an nih avangin hlan a har thin a. Mahse, vawiinah hian i hnenah kan rawn hlan e. An nunah hian inlar leh zual la. An hmangaih zual sauh nan che leh an hriat chian tulh tulh nan che tanpui ang che. Tin, Isua Krista la sawm ngai lo i nih a, i thinlunga a awm leh awm loh i chian loh chuan rinna nen he tawngtaina hi min lo zawm ve ang che. Lalpa Isu, ka nihna ang ang hian i hmaah ka lo kal a, ka mamawh che a ni. Vawiinah hian Vawiinah hian ka lal leh chhandamtu ni turin ka sawm che a, ka hotu ni ang che. Ka neih zawng zawng i hnenah ka hlan a, nang chu ka senior partner i ni a, i duhzawng, i kawng, i hun leh i thahrui hmanga thil ti tawh turin ka inpe a ni. Tlawmna nun, thlamuanna leh hlimna nuna nung turin min pui la. I thununna hnuaiah engkim a awm tih hria a, nung turin min pui ang che. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.